khaile ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir saka min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ule PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung somruk na ziak tu RT Hauzel lalpa TAITEA chuan chongpui chu han chul zau pa chuan avanal vemo thialo rampui sai su khe ang mai la ni chuan le a han ti chuan chongpui chuan lo nui let ve sakin oi ilo mu pe kan ni mo innu mal anal dai zo kang chu TAITEA beng bula chuan a han ti sar sara TAITEA chuan khoimo imal kha anal zok latin ka hremai a han ti chuan chongpui chuan oi a chi lawang mi te rew an local palange kan mual pho pal da hlau mayang i meya po min du om lek si lo TAITEA no se tamel chung chuan a han tia TAITEA tan song awa zuam om kher em a han khoi vel po chuan a ho hau lo ti la a mela chuan a lang reng mai si malam hun don thui zong a har te kele hetiang khuwa hian zong upa ho po an ron chuang kai pe om lo vekati tin a han heng deuh tal tala atang nem la du thu samin a pong thamai boxi tuar zong a haraniange tu ma chi boi lo chuan chu chun hun chu reingial an mang du na do thenga chuan cha mangzalin engdang reng an don theilo TAITEA po sapui cho tur ngai tua chuan man mo takin sa thom ngai thla chunga kal zelin belwak ruama sakhi huk pam pam thom chuan a benga ver kheramai film khur takapan nai zui ngalin sakhi po chukar lawa a mu chiang theita batling bul chor buk phen atang chuan a silai chuan hantin wang wangin a kap ta thuai maya sakhi po chu thal topin a ke chu aleng vai vaya reilo te a azalta TAITEA po chuan pan nai zui ngalin mun rem lai ada nu chuan a chol chin ngal thuaya an chome tur sadang zon le ril rukin apia mualam chu apan zui le ngal vata sa zeizia la ariain silai thom hriat phalo na chin oma chuan awak thleng le ngal thuaya chu tiang kho nonga chuan sa thom po hriat a har kheramai ma se nu chu abi ngunin athar bernia a hriat chu a chui zui ngal thuaya rei yak lawa chuan sakhi chu a mule tange nge a ni lang lo ma se ni tlak a hnai to hle in aringa film khur taka ve hnai zelin a kap le ta dot mai sakhi la chu a fu chiang kher mai ne man mo taka puin a ka masak ada na lam chu apan ngal thuaya chuta apani chuan han puin akal pui ta vok voka nitlang ma chuan sapui tom na mun chu thlengin ram hnuai kal zong a hne so boka midang ven thon tur an om lo ngat phei chuan a chak thei par par thin reng ani sapui tom na mun a han thlen ta ka chuan heile in cho tur karon hone a han ti lau lawa sapui po thang bon kara tang chuan aron chuak zul zula TAITEA chuan sakhi pum khat chu han the phein sapui po chuan alo bo chil ngal vata chuta TAITEA chuan ole khua tlai to bong nen ka ho san phot mayang cheo ka man rem cha na piang in karon tlo don chenia a han ti chuan sapui po chuan TAITEA choron nain aron nim vut vuta akut te chulia saklup lupin ka soi ang khan mi hring laka chuan chet la hau so TAITEA chuan a han ti le kholam pan chuan aliam san tangala khua po reilawa in chir thlengin a sakhi hon chulu ka chuan han ngatin in chung a han loi lut chu api chuan a lo chhon rang kher ramai a lo ngai tua to bok nen chutia him dam piala ron thleng ta chu TAITEA iwaron ho harve kalau ngai tua te chesin alo tivara ni e sa an wang dewa katum ain kawa kwal ta dewa lom mole
sakhi zong karon hon rame khonge zanria barma in kan chan fel lo ange tai te chuan han ti in chempui nen pon lam chu apan sui tangala upa ho leng po zanria bar turin an trin vek to apu chuan ron zui chok ve ngal thuain an pu tu chuan an chan ta zunga reilowa chan felin a chek zong kan me man ta don lovani hi mo katum a in karei ta dewani tai te an a han ti chuan apu chuan apoi hleinem zinga kan me anga ani mailo zanria ibar phot mai te ang u tin zanria chu an bar sui tangala zanria an bar lai chuan lalpa chuan kan upa ho chuan kan pasaltha te mit an tlun lo zia an kam liam puina sa hle mai kalo in thla run pui deuh chea ma se karil ru ang tho an lo pu ve vek ani khamo sapui pakhat mu awang maya heile chen khopum han tom im reng mai chu khwa an muan tok lo zia zong a chiang te kele a thu rima avoin lam chuan sapui thom chu hriat iwan emo chu a han ti zom zata tai te chuan chohan bar pa chuan relem lo ve lom tur omin ka relo thamuang takin om to tur mi hring tan zong a hlom hau lowang lo ti ve in api le apu te chuan makti tak chuan an han thlek dun ha chu enge i soi om zia chu an ti rual thot mai tai te chuan eng dang ni ran lo ve voin pon ka wa muwa eng tin ma min ti hau lo mi hring zong khoya tum lo ti po chiang reng mai a han ti chuan zo tur nga si zo ber tur khe si lo chuan api le apu chu an ka hau mai zanri an bar kham hnu chuan tai te chu in siam sokin a tei chuak tawata bual rang anen chuan in tokin bual rang a chuan e khai kha iwa ma ve tiro zolbuk lam panang miang a han ti chuan tai te po chuan ni mai e hei zan in chu ka ma ve khi ani hi lo ti ve pokin zolbuk lam chu an pan tangala zolbuk la a hnai bok nen kalkonga po engte chiam an soi man lem lo patling pathum vel chau an lo la omna in kan ma ve tumani hi tin mei pui chu an hnai sui ve ngala midang ron aya ti in an chom tha sau sawa chu ti lai chuan puthang thuya chuan tai te chu voin lam chu i chuak wang ni omin kalo hria enge mo kan sapui kol po chu chanchin thar deuh te i ron hremia lo mo ti in alo zot ngal thuaya tai te chuan thut mun han rem pa chuan ni e kaom ning devin chome kan tla cham ti ti deuh to tho bok nen kan dai wak mai kan ti mole kan sapui kol hi hlom chi ani mel love aram kal kham nan phei chuan man chi a ka da lem lo a han ti chuan a thian pa ber bual rang a chuan chiang zeta han thlek pa chuan chu iwa that ti na emni a han ti he ho tai te chuan nui hak pa chuan puthang thuya lam chu han thlek le in that la love ma se ka mu nai ang reng viawa min ti na tum o min a om hau lo mai a chin hriat ka du awangin ka hnai deuh zel na in min bei tumin alang reng lo kei poin makka ti viau maya chu wang chuan ka ngai dan chuan nok saka che tum ni in ka ngai talo kan tong pong chi ai mai ni in ka hria a han ti chuan an lo rum ngat hloma alo ni te rep chu ni e ramsa an nia khoya emo an wak ve bokang chu mo mi hring ber min tum lem lo zongin a thalamani chu ti zong kan tul be che so thei hial dona nak tu ka tang chuan fe chua zung to mai tur ani chu an lo ti ve hloma tai te po chuan ni e thloma lam kong zo thul nan mang to lo vila a thang a lo ti ve boka an thu soi top lam ron hreman ho po chu ron hoi he ho hlomin an in hril chong ta zung hloma tlangwal ho nula rim tura an chua fel hnu chuan
tai te po an lom nu te in lampan chuan an chuak zui ve nga la atu lama fe tura hil an tum nge ani lal ina po chuan upa ho ron chuang kai kim to in tai te chan chin chu soin an khel zui lai hloma chu tianga mi hring khoi tumani lo bera nu enga kan lo buai em chuni hei hi ani renga tlang chuak pasal tha han nei la kan ti thin fo reng ni tin upa ho po chu an phul hlut hloma ma se an tong song khoi dang thleng su se tin an tlip fel le then boka an pasal tha te benga thlen song in an thina dam lowang ti po an khethiamin an kam po an thlau luk hlom hle rengani lalpa chuan ani chia mai kan thu zong in khoi dang kai lo sela kan tai te hi zong ala naw de veti mai lova chuan a pasal thazia thin ngotin ka ria mani tu te han fak hlua hi thil nuam ani hau lo na in atira tang reng khan ani chuan bi zui mol kha avei maya ma se kan pasal tha te ka ven thon luata karem ti pui lo chawani han ti in aru tak chuan atupa chu achuang ril ru ve hle ti po achiang reng mai upa ho po chuan kan sapuya wangin hak chamin om lo mai la a me lam zong an na tam lai nge in kan cham ti der song ani hi mo khodang rew rewin min hria ang ti po a hlom so ke khonge kan tai te sarep chu lalpa zu puingat mai nen khan i han kha chil te reng ang miang ti in an hlim ta phiana lalpa po chuan ani te take khonge tlang au pa nang han che to khai tin sarep po chu tul thum ngot an thuk phum zui ngal sata lalpa zu thum nen chuan an han me zui zet zong atui dang lam kheramai lalpa chuan chu tlang au pa kan thu hrual mum chu iman meu mo nak tu ka tang chuan engma in fe akham to tura ni lo ma se phim khur thu hla ero maltlat lem lo tumila atha ange ti in tlang va thot to khai a han ti chuan tlang au pa po tlemin alu akai deuh to bong nen phur fa han chuan alim chuak zui ngal thuaya rang doli te run an han kai chu rang doli chuan tai te chu alo be soka lal tu pa meu zong biak thatan hloin amala a mele apianin alo sirvei bok nen an khua zet zong atlang tlak heramai thun mun te an han rem fel nu chuan bual ranga chuan rangi nak tuk chu kan fe chuak ve to mai donem niang lo lampo kan tul lutuk thei mai dona lom a han ti chuan rangi nu zok chuan lo chang vatin khai chutin a fe ngam to donem ni kan sapuila ala nai hle in an soi boxia awan duaya te hian in tang hlau dange alo ti ngal thuaya ma se bual ranga vek chuan a hlom to love lompa hian ati chumo ani berin ati te chuan kan oi mai don lom ni nui hak chung chuan a han tia midang in leng tur te po chu an ron lut ve mek boka an thukal lam chu ron hre chiang ve chi alo ma se an ron beng khon hlom hle a chu fe chung chang in soyem ni le ani takasin lom rual deuh phei chu fe chua mai tha in kan hre to mai hetingot zong in thlo ma po kan mak thena ngai hiala mai ome an ron ti nak hloma chutia an rik lai chuan tlang au thom ron ri vau chu hria in chu tlang au thom ani ome han ngai thla chiang te u tin rol thar deuh te chuan luka tangin an wangai thla chianga kan lal le upa te poin fe chua to tur ti in tlang an thot ani chu an han ti meu chuan an lomin an risui dara sapui zong an hlau nang yange ma se chutia hlo tho tul wang lai taka an fe thei si lo chuan an bula a hlok tur angin a hlok don lo ti an chiang hlom bok nen an kum tluan na a lo thon don hle in an ria fe thei thuai chu an du zok hle ani rangi la in tai te chulom satlia ngot ni pui reng tum lovin rem changa man ngei tumin trana lana sa ve thin hle a
zan lama la leng turin asom ngor thin nang yange taitea na tho thom no la abal man meu lo chu ani zantin rangi terap chung moi tu ani ti la aswal tampui om love zingkara meirim nam hui chak hian aron petuk tin mai thina lalpa te nu pa poin an tu pa chu an fiam pha zau thin reng ani chumi zan po chuan hlim taka in komin leng not ar an khwan tak thliai nu chuan an sarwal trin ta diala kol ho khwa po chongpui chuan tan la zual sau savin mangai nalipui an hleudun nu atang phei kha chuan rem chang la adap thiam hlea lalpa taite tan po han nar phal rual la ni lo chuan le ama a mel tha in afel em mai boxi lal chung ko chom dol tu ber ani hot areng to mai ani nguri poin rin hlel chang chu nei ve bok thin ma sela kutman fak le fiana tak anei si lo chuan tong chuak ngot chu atim ve boxi an pa la in alaka mit mei koi a tha chuang boxi lo a that ngai rengin ala tha angai sak lo la a he chuang na hek lo ma se nu ber ngang song khoi lo wa chu angai chang a lo tamin chongpui chuan chungpui nu chan a chan lop angai chang la atam na roe chu tianga lo zo tha an han chuan kai tak me wa chuan chik taka lo en tu tan chuan chingpui mel dang deuh le a tai lo puar deuh zong ngai bel tur tingin a mel a dang lam bok ne tu te emo chuan an soiru sap to hloma ma serin thu mai ani awangin mi beng zong a thleng lem hran lo upa chung lura te zan ria bar kham an nu patap lum bel chuan zoi te ati sepin an fanu om dan chu an lo heru khiau maya aru ka ahan uak that thin po an hai hau lo na in re omin an om ngai lem hran lo ma se tu na zong adul chu apuar tran deuh tlat to maya chu wang chuan in thup eng ang ma se arei lova tlang a thang ngei don ti zong phat rual ni hek lo le an nu pa chuan eng kim an soidun zong atul ngiang reng ani tu na meu zong tai te zara an khua ina sapuyan kolpo hlau thabar lovin an fe chuak thei to a nu chu mu fo bok ma se mi hring le ran vul a khoi ta khau lova chuan ngaya an nei ve ti ta hiala an nun phung po chuan ngaya o le ti reng to mai zan lama chuan bual ranga chuan ngoi te lompa rangi hian a be sei ru che ti zong nang poin i hain karing lo enge bo i ril ruput mang ni reng le a han ti chuan tai te chuan nui hak chung chuan khaya chu tianga ni donem ni chu tia mit mei om reng ka lo hlei nem a lo ti ve thunga bual ranga chuan a hnunga han chum ri dotin chu tin ti khang lang su khai hai thein min ringem ni reng eng kim kaman vek a han ti zoi zata chuta thu tak deuh zok hian chu ti mo ni e kei point min du ru ve deuh ni chuan ka hre thina ma se he tiang lam zong ka man mo te lua ran lem love kan tlang wal ve tran chawania tlang wal po ala kham om hlei ne mo a han ti chuan bual ranga chuan ngoi te chu ti ngot zong ani theina pola sai pumpel nan po a ei om lo viau lom ni a khoi wa loi la du thu sa a tang nem la a wong thalei loi bok ne kum thum tul pika tlang sam han del pe huau mai la uite me par del pher phung khopin han suwa samila a thak lai piang han hi asak chu a chak hle lo mo bual rangan a han ti chuan an nui dun hak mai ni e tiro eng po tok thei kan nia pola sai pumpel zong angai khop mai ama ero chu ming chiat ero malam hun ngai to in ati chi hau thung lawang tai te chuan alo ti vele a bual ranga chuan mi pa te zong an ming che thei nang mo awa thei ve ti kan hlo hlau zo kang chu mole eng tin nge mo kan han in hruai har don chu ni a han ti le chu an nuya za dun ngang mai
chuta bual rang avek chuan lo te han zo te te ila thing ila phur pui don nia keipo thiang hi thing phur pui ngei ka tumasin a han ti le a bual rang avek chuan ngoi te fa wang ol le na song ngal chun tlei rol kha iwarim le ngat te ang miang a mel that zia la kha voi tam en nona tan po ai om hau lo mai a han ti sui zata tai te chuan ni e a hun te lo thleng po sela lo ti ve in zolbu ka loi tur chuan an chuak sui ta nga la a hun rem changa chuan sapui no hruai po chu tai te chuan atlo deuh renga tuna zong ano te te po an chang kang to in du awa khrang thei an ni to an ni po chuan tai te chu an kheve to hle mai an ngai na thiam ve hle maya an in mu to hi chuan an lo bo ve chung zela apui ber po chuan angai na ti hriat tak hian tai te chu alo nok ve nu thin boka tai te po chuan angai na to in a mu kha deuh phei chuan alo ngai tua le wang thina in ti pasal tha deuh te kut palan tok mayang ti chu a hlau thong ru viau thina ni chu wang chuan in om na hi du'a in khua a hnai tlat mai khua tanga hla deuh hleka om hun khuar teu tin mina zong kal ngai lo na lam sathar kham lama ruain pu thazeta chuan a om tir ta soka an tan po salak tur atam zok don bok nen tai te thu chu sapui po chuan a hnial bi khau lo thu oi takin chulaya chuan ni tam fe an om ve le ta reng mai tai te po chuan arem chana piang in sa aka sak thin bok nen an in ngai nat na po athuk tak meu to ani tuna chuan lo zo hun khotheng thot hun nuam tak po alo thleng ve le ta bu pon tul zum ti der to an bula a tha hlom boka a tu po mai chu an phurin an thei ang to ka thian te ne na zo tumin an in buat sai sau hloma zong bi mual lui pui phai ruam lama an ku liam roi reng mai ani tai te thian dun po so man hlo in lo zo na chuan an fe chuak ni tin maya voin lama ero hrangi te lo zo turin an fe chuak thunga hrangi chung te chuan ar pachiar khwan le ar pui tui lai kengin pa ber chuan khonge ke chu kalo wa chuak ma deuh teang kan wawa ka o chia kha kalo wa enange me khop te po alo tla ve mial ma na cho me ti tama po thae ti in azing chua dai thunga fe tur la an thang hemin nula tlangwal chu ko chua chuan an in nga khom lai laya hrangi te ho an lo thlen ta ka chuan kalzai relin an in zoi tlar du mai ani mani lom nu le mel tha deuh te chom tum chuan an in kal thel zung hloma hrangi po chuan tai te mit mei ranin a chom lowang ti hlau ru tak chuan kalasiam wat awata an ar phurla a khuang le al thin bok nen an hlim tlangin an nui ring hlom thin ngiange thlo makong la thui te ma sela an ning man meu lovani an mel du te chom fu hlom chi alo ma se an tel ve hrim awanga lom tok em te po chu an om ve nok tho mai an tu chuak an man mo lovin an ma viau lo bok nen lovan thlen meu chuan a ma to lo hle a hrangi pa ot en zo chuan me lo nun fel diam to an nu pa chuan eirel buai pui zui ngalin thlam chunga leng hek lo le thlam kot rem lai a te chuan an thuk mu mai ani an hlo tho tur la eng tham zo hek lo a ming le ka tho tur chu zo in an man mo ran lem lova bual ranga chuan tira ule zo thuai la kan theu leu zok ton nia ma bang ne reng ai chuan a tha zok ome a han ti lau lava an che zui ta sang hloma thlam pia waw hul lam chu pan ngal sangin soilai te thian ho la chuan tu tho po hum ve ta lo chuan tal kuang le chep cher nen an hnunga an ron ho thunga tlangwal phok deuh te chuan khonge keima ni zo kai perte
siali man tuak ei zo zela a chak la kan chak a hur la kan hur an han ti lau lau chu nula ho chu an lo nui khek na sa thin ngiange arei lova an thlo tur chu zo thuain phang ma tang ra le don phone nu khoi te chu an vai supa an mu apiang chu ma nia ei bil mai lo chuan a dai zai thei ang berin an sem kwal dan hloma an limpo atla rual ngiange chon hu her kheta cho chu fakin arsa le chak ai me in an puar hlom nang ngiange man mo lo tak chuan fe ho hun pa ngai aya ma kheta chuan kholam panin an in sui ho le ta dua tu na zong lo tho an zo hlom to boka an ril ru po azalen ru le to nula ho po an puan buvon le thing phur chu an na pui ber ani le to tlangwal ol thong devin nula puan ta rim chu an olen hun no khanan mangin then khat nula thing phur lo zui lop a hlo tling lem lo an om lain be sei ai dai hlo tling la an om nok tho mai rangi po chuan tai te nak tu chu thing tua min lak pui ve teu khai thing ka chek nga man lo ka hlawania in leng dang ron loi tam ma chuan a han ti sawa nui sang pa chuan thing ro phur na tur po kan khe ve meu donem ni kol nu na ten an khe jok long mo tai te chuan a lo ti ve thunga rangi chuan oi kol nu na te zong ka phur pui du hau lo tumbar chunga a han ti chu bual ranga chuan e khai khatin mel tha an tum ngai lo nangma zokin phurna tur i khe jok lo mo a lo ti ngal thuaya rangi chuan oi ka khe hau lo han ngai tua teu nang ni ram lama kal thang te chuan in em ang a han ti le chuan ni e han chuak te povila lo cham ngot thula ombig lo chuan le tai te an a han ti ta ka chuan atu ka thing phur tur chuan an in tiam het suita in leng dang te an ron lu ve ta ka chuan chu lam chu soi chun zom to lovin in leng dang chu an kom suita hloma rangi ril ru chu hlim vengin kum tluana in lom si engma an la thleng hau lo te chu han ngai toin tai te zong chua tum lovin azuna oi be tir nge ya tuma engma ui lovin chel be nge ya tum ru chiang hle ani ma se tai te ril ru ero riat ni su le tai te po bual rangan asom deuh tlata wang chuan ril ru nuam chia lo chung chuan ko chua lampan chuan an in sui tang nge a ni zana kan soi vek to khamo mi pa zokin han du lo te chu han ngai tua chiang te khai hetingot zongin chung pui nu po i loi ngam ngu donem ni tai te mel rul pa chuan han ti in tai te chu anui hok mai a khai chu ti huna te zong kan la nei ve ma na le tia nui chunga lo chang le tin an han then dun the thoa chu ta bual ranga chuan ngoi te nang pui ro hi palian puya ti lo hian i lo khai zoi hnuang reng te hi ani lo mo a han ti phei chu an nui ring kheramai bual ranga chuan a fiam na saboka tai te po mi tui parol kuang khopin anui ve hial mai tlangwala pumpa nula ten tuai te chu chak lo tu nge mo omang le rem chang na zong kan bo ruak zel te chuan tum lo leng to na kan oi zur mayang ti te po a hla oma lo mo tai te an a han ti ve ta ka zong khai chu tiang te zong hlau te su khai mi pa te zong ten tuai nema piang mi ngai san an ni ti te hi riat ve bok tur i du lo zong te chu nar thei turin mi pa i ni kha heta che mei chia le pal chia te zong thak zung tur an lo ti thin khamo bual ranga chuan a han ti ve le a chu ti lai chuan rangi le thiang i po chu man mo fe aron kal hlokin ko chua tai te pahnih lo thu chu an ron nui sena rangi chuan min lo ngak rei toem duain kan tlai lo mole in thiam lo mel tak chuan a han tia arei lo ve ke ni po kan thleng ve deuh chawalom
an lo ti ve thuaya chol khomuang zui to lovin ram lam pan chuan an in zui tanga la khuang thli mua lam chu panin khuang thli kung upato set mai hi a oma sawa in an tlan thein rol thar rual ten an chang na sa thin hle maya helai mual po hi khuang thli mual an ti pha nge nge ani chulai muala chuan a fa le thila tam hle a thing sia po akat nuk mai thing changra hun lai ni in heti hun lai hian savom te po in thing changra hi an tlan du viau nge nge ani mun nuam le rem lai an han thlen chuan fa ding ro a om ringin khonge thing ding ro ki tur kan han melange tin bual ranga le tai te chu mun ran ve ve panin an kal rang tangala chulai an in nga na hmuna chuan rangi te thian dun chuan lo ngakin zoi te te hian an ti ti dun ve mal mala achang le an han nui dun le har thin boka rei yak lova chuan an pia kor ruam bual ranga kalna lama chuan au thom le savom huk dur thom chu hria in rangi te thian dun chu an wahan chi aina sa te reng em te teng tung chungin an in kwa choi choya an chak fe akal tai te po chuan bual ranga au thom le savom in ro sa thom chu lo hreve bokin rang mang kheng chuan chu lampan chuan aron lim tha zek maya rei lova chu lai ruam chu ron thleng thlangalin savom lian zet mai hian bual ranga be tuma alo ding ur lai chu ron muin ring zet mai hian aron awa savom po chuan athil ti tum chu chol te tin aron hoi hu maya bual ranga chuan a chempui chu lo lek chuak ve bokin hlau mel reng apu bi khaulo ma se chu savom chu alianin in chayara la zong a hne havin bual ranga chuan arin om lovani tai te po in bual ranga bul chu thleng thlangal thuain thoma dim lo sal boka chu savom po chuan chu tia alam pana ron ri thlata buan chu bual ranga po bo zui tum ta bik lo chuan tai te chu alo ma chon ta soka chu tia bual ranga bul a thlen thlak ta ka chuan bual ranga chuan e khai kalau sa dak orang chu ka tia sin min ron be te a han tum khang lan chu ni then tha chung chuan alo tia tai te chuan ole i han be takang miang sai khum pasal tha te min ma chon ngama mo tin in ban phalo deuh tur chuan tran mun an rem dun tangala vom puila chuan mi hring ti a hriat chuan a zuam sau ni ngei turani tai te zok chu aron bo sui tangala ma se savom tuan em zongin pasal tha tai te chu han khoi man ruala ni lo tai te chu lo zuang son zavin savom hnung zanga chuan alo sa zui chor maya savom po thui tlan ta big lo chuan ron in her le in a thinarim kheramai tai te abo fu lo lai kara anila in kutalo thak sui le tangala chutia a hliam tuar thin rim chuan akut phar huang chung chuan aron bo sui le ngal sata chutia tai te a han bo le tur chu bual ranga chuan ron suanin aron sat ve le ta chor mai savom chu ron le hoi vutin atuan muan mel ai ma chuan arang ve phian maya ma se bual ranga po chu alo in sa seng ve man tlat chutia bual ranga bo le atum chu tai te chu ron dok zokin aron zuang kang tora chumi pa chuan savom om hul tlem na lai tak a ngong in vuana tak mai chuan ron sat chorin a chempo chu a sat lum thuk ngang mai savom po chu tal buain tai te sa na lai tang chuan thi sena ron chik chuak ngal puata mule malpo nei manglo chuan avir buai kher maya abul nai nim le thing te chu aham buan to mai han in pomchil tirna se zong apot dar vek nge yang le ma se an ni pasal tha zong in pomchil tum lo chuan an lo in siam rem zunga savom po chu atuana muang takher mai bual ranga chuan han ve nain a han zuan thut maya chumi pa chuan atu khum thunga tak mai chuan thei top tak mewa han satin
chu zong a kut thak ana ve poka a chem chu atlum thoi mai duangin savom po chu a che hlei thei ta lo bok nen a hu dum ringot to maya TAITEA te pahnih chuan han hnai dun le savin an in sa chok ta sia maya alu a chik hrup to tia chuan savom po chuan atlin tangang lovani mele a thal ta hual mai ma se chu tia azang thal hual po chu ala hlawm ti in hril kheran ngai haulo chuta TAITEA chuan a chaldara tak mai chuan han sat le sokin chuta meu zong a tuar zo tangang lovani a ke chu leng vuatin reivak lova chuan azal ta riaya an thoma chuan savom chu a chana chezok ni in an hriania lau thong tak chung chuan thom om na lam chu hrangi te chuan an ron pan ve ta ngala an bulan ron thlen hnai ta ka chuan an ni pahni lo in be thom chu hria in an thodeu huaya man mo taka ron pan hnai vatin kha in hliamem savomem ni a hu thoma khan savomani kan lo ring ve ngota tin an bul chu an ron thleng chop chil ve ngala bual hrang a zok chuan lo chang vatin o savom zong ani nge hi hei alian rep mai le ngala min ron beite a han tum ve khanglanga se khum pasal tha kan ni ti a helowani chekang nui var chunga lo tin hrangi chuan TAITEA chu a han bel chiang vela in hiam lo mo a han ti chuan TAITEA chuan in hiam lo ve ka khoi ve man reng hleinem ka zu thlir ve man tro ka ni e a lo ti sata bual hranga chuan mela le i khoya zara ka khoi ve zau ani kha o lo ti thungin tu soi chunge oi zok tur po helo chuan hrangi te pahni chuan an thlek ton chen a reng mai ni chuta asa ei tlak po ni lo chuan buai pui to lo teng u ka kalna khan thing ro chu ka hmuwa ka han kitange khalaya fa kung ding ro khalom pa khan lo kit ve thung ro se TAITEA chuan han ti in hrangi chuan karong kal ve ang buala a ha lutuk dange kan pahni phur tur buai pui em zong tin TAITEA chu azui ve ngal sata TAITEA po chuan narta big lem lo chuan an in zui chodun ta a hla lem lo boka thleng chho ngal thuain thil ding ro nal zet mai chu han kitin abula chuan hrangi chu alo thu ve rana TAITEA chevel chu mit la son hlek lo chuan alo thlek ngun ngang mai TAITEA la a chakin thingpo chu karlova atan nga thuaya chutia a chevel a taksa phiar fat mai te aban puam vel te chu a thlir ning theilo angai tuana chuan TAITEA ban thachak tak mai chuan dim doi lem lo takin min han pom se tin hrangi chuan alo suang tua ve na samaya chuta tiro i halu tukange keman kan lo ek ve thungang han tin TAITEA chu apuan lukhum le apha chuan han kuai thu in apuan silai chuan a thlan te chu a han ruk saka chumi pa apuan a han le kang vela chuan a khoi wa loi te chu a lang thui kheramai adu omin avar po pheng mai sia tu mi pa ma hian khodang an hoisan phal hian arin om lovani TAITEA point a ha theng hil thak khopa lo mit mei ve in a chila lem khol omai in tharung taksi chuan a khoi wa loi chu a han dek de a hrangi la chuan a helo nge ni engtina ti hau lo mai TAITEA chuan han zut kwal danin hrangi chu aron thole hal thina rei chiam lova chuan TAITEA bula chuan ron thu ve in apuan bila a in phel deuh ni ai to bok nen anei ro hlu po alang lo chau chuan ni e TAITEA tlangwal thachak thisen lum tak mai po chobel bularil trama omreng zong harsa ati ve ngiang aniang achil lem khal pa chuan ne set main hrangi chu han ko in a kwai thlu ta riaya chhun lama an thil ton chu zan ria bar pa chuan han soin
api le apu te chuan choba thul meu chunga beng lo do in a soi zo chuan lalpa chuan khai o savom hi an mak khopa sa ho zinga po an abik ema ton sual po hi an hla om ber zo kasin chu sum eng za nge ni ang a han ti chuan sum riat zet chu ani nge yang a chakin amuan mel a in a che po arang viau mai ma se pahni kan ni boka in hiam lovin kan chuak thei hlau zong ani hi mo tai te chuan a lo ti ve le a lalpa chuan ni e an muang ruya moti hian lau na ne na be phei chuan an lo cherang ve fu maya nak tu lama tlangwal ten va zon ro se asa po adu du la ka tan a tha alom mo lo ti ve le in zan ria po chu an bar kham sui ta an nula thing phur puero a soi lang du lem hran lo bua ranga po rei lawa chuan aron lang hlola kha zan ria in bar to mo keini kan bar ma ve te tlata ron tilut borin tablum churon belin lalpa po chuan alo be ve luama bual rang hi chuan an ni lalpa te nu pa po hi angam thiamin anel boka ati ti pui ve bor mai selani chuta e taka kapu olen lai ani boka zin chua kan chak ve deva remiti chuan kan khopia lok ngal chun khua son sin kan chak deva a han ti chuan lalpa chu angoi vunga an tu pa chu nakin loka lalla ni mai turani a chu wang chuan khua po tlo hnem se lal dang te ro rel dan le an mi le sa te an en kol dan te po hretam se tha ati awang chuan muang chur mai hian chutia in chak miau si chuan in zin pawaniang chu ma se rei tak thangero ati chi lawang hei bu senga hnai le mai dona fasuar le bu zem te po in buai puya ngai don kha a han ti chuan an ni thian dun po chu an himani ti riat zet mai hian an in mel arala ole bung somruk na chu alo top le ta bung somruk le pakhat na min lo ngai thak sak le theu don nia